Pasaltha Roliana bung sawm pathumna ziaktu Ramnghing lova hun leh ni te a liam zel a, bung hmun lamah pawh Lalfapa Rengliana chu an palai tirin hlawhtling takin an lo haw tawh a, a hun leh ni tur erawh favang awl len lamah ni se tiin thu an delhkilh ta phawt e. Lo vah a hun chho dawn tan tih chuan Valupa Rothanga pawhin a lawmnu tuikhur veng nula Panmawi hnenah chuan palai tir ve zanin anni zawng khawhmun a leng tih takah chapchar awl lenah chuan a ni tur pawh an bithliah fel ta thlap a. Tawta pawh zau hran a awm duh tawh bik hek lo le. Roliana te mai ni lo. Rothanga te leh Fetea te nen lam chuan zau khatah inhnaih te te a awmin Lo vah chhung pawh buk khat inṭawmin an riak tlang thei a, nuam an ti ṭhinin nileng zaka lo an vah hnuah pawhin zan lamah nunchan an la zir ngat ngat zel a. Chu chuan nasa takin anmahniah pawh inrintawkna a puntir ve zel bawk a. Lo vah te an zova chapchar awl len nun an hmang chho ta chu Rothanga te in pawh an ṭhian hovin an thawm ṭha mai pawh ni lovin An zauh belh duai mai a, a nupui neih nan ni nga ni ruk bak a awm tawh lo. Roliana te ho chuan amah Rothanga hriat miah lova rorelin an val upa nupui neih chu ramsa hmanga tlang hrai an rel ta mauh mai. Chumi tur chuan zan li riakin an ram chhuak a, hlawhtlin pawn hlawhtling khawm mai. He inneih ni hian hlim tlang takin ramsa hmang ngatin tlang ruai an kil e. Lawi that zan lama tawta te ho chet dan erawh sawi thui lo mai ang aw. An che thing ang reng si a, an zak palh ang. Tunah chuan lo te halin thlai thlak buh tuh an zova, ṭo rua leh thlipui pawh kum dang ang bawkin an rawn thawk leh ṭan tawh a. Lo thlawh tur em em a la awm lo bawk a tiin Roliana leh a naupa Zawna chu an se huang thawm thatna tur vel buaipuiin daiah thingtuai te an sat a. Chutia se huang an thawm that mawlh mawlh lai chuan inruahman lawkna em em pawh awm lovin chhum dum chhah pui pui chu rawn thlawk zut zutin ni chu a hliah zo ta vek a. Reilote ah ruahpui nasa tak mai a rawn sur ta chiam mai. An hna laklawh lutuk pawh chu zo hman lovin inchhung lamah an luhsan a, rei ngial a sur hnu. Ni pawh a hniam tan tihah chuan chiang lutukin ruah chu hanin ni a rawn lang leh ang lawi a. Chutia ruah a han takah chuan tiin an sehuang thawm zawh loh chu an chhunzawm mawlh mawlh a. Chutih lai chuan tlangau pa hi hmanhmawh tih hriat takin a rawn tlan dawr dawr a. Roliana'n a lo hmuh chuan lo ding vatin, Enge ni ta? Chuti taka i rawn tlan tak chiam chiam mai, a lo tih chuan tlangau chu an thaw hlawp hlawp chung hian, Tunah Lalpa in a hmu duh che. Thil hmanhmawh thlak tak a awm a, Tawta leh Val upa Rothanga nen tih leh Tawta te in lam a pan nghal vut a. Roliana chuan muan channa chi nia a hriat loh avang chuan a thiante pawh nghak lovin Pa Zawna hnenah chuan lo zo mai rawh aw, hmanhmawh ngai a nih chu tiin a kal zui thuai a. Lal Mikoten Lal in an thlen kim hnu chuan Lalpa chuan Pu Hnun, hei le, ka pasal tha te hriatah hian i thu rawn ken chu han sawi ta che maw? A tih chuan Pu Hnuna chuan a lo lam kal chawhma lama rawn haw tum thli leh ruain an an chiam dan te, zau mawng lama mang ang au rawl a hriat thu te, thlam ni awm tak thliin a len darh lai a thlam atanga a thlir reng dan te a han sawi char char a. Chutah Lal fapa Renga chuan, Chu, mu reng chungin i tanpui miah lo tihna maw? A lo tih khalh zaf a, Pu Hnuna chu a hawi sang ta lo viau mai. Hnuai lam bih deuh ran chung hian, Ni e, Lalpa, thli leh ruah kha a nasat chu thu hran. Keini lam hnai ber kan ni a. Ka au ri hriat leh ka thil hmuh kha zau mawng lam, kan lo atanga fing nga vel zeta hla kha ni si a. Ah, ka rin dan chuan chhim veng lama pu luaia te lo vel sawh a ni angem aw ka ti deuh. Thli leh ruah a tam tham avang khan chiang takin ka hmu thei lo va. Chumi ka hmuh veleh chuan mahni maia va chet chhuah a, eng va tih theih si loh ai chuan tiin ruahsur ban pawh nghak lovin khaw lam ka rawn pan ta tawp mai a, in lam pawh pan hmasa lovin ka rawn tlang nghal a ni. A tih dap dap chuan Lalpa chuan, E Pu Hnun, inthiam lo duh reng reng suh. Nangmah maiin va che chhuak la, khawchhung lamin kan hre mai dawn lo tihna a ni a, i ti lawmawm hle zawk a ni. Tiin Lalfing a nihna chu a rawn lantir leh ta. Pasal tha te chuan chin ngaihven ran tha an tih avang chuan tlangval dangte pawh pun buai lovin an thian za ho chuan an che chhuak zui thuai a. Chumi chhung chuan tlang avin tlangval te a hrilh nghal zung zung a. Uluaia te in lamah pawh chin an lo hrilh hre nghal bawk a. Roliana te ho chu hmanhmawh takin Pu Luaia lo lamah chuan a liam hian an liam zung zung a. Ni a liam tep tih chuan Pu Luaia thlam sakna hmun chu an va thleng a. Pu Hnuna sawi ang tak chuan an thlam chu a lo darh hneh ngang mai. A ban pahnih tih loh zawng chu hmuh tur reng reng a awm lo. Khawi lamah nge thli chuan a len darh vek ni? Rang tak hian an han kal kual zung zung a. Lo mawng lam Midangte nena an inrina hrulah chuan hmeichhe pakhat lo let bal hi Tawta chuan hmuhin rang tak hian a hnaih bera kal Rothanga chu kovin an pahnih chuan an han bawisawm zung zung a. A hmel an hmuh chian hnu chuan Pu Luaia fanu, an khaw nula fel berte zinga mi ngei a lo ni. A mar an han deh chuan chiang lo riai hian a lo la phu ve eih eih a. Tawta chuan pawnawlin thlam hmun lam chu a pan nghal a. Roliana leh Renga pawh chu hawi kual leh au lauh lauh chungin an kal kual zel a. Nakin deuhah chuan Renga zawk chuan a thlang lawka puan thing bula invet tlat chu a hmu a. Roliana chu han ko vatin a lo thlen chuan puan chu hmeichhe puan bih ngei niin an hria. An han kal kual leh deuh hnu chuan hmeichhia Saruak ngal ngata a bawk khup zawng a lo mu zawi reng hian hmu ta. Rang takin a puan chuan an khuh nghal a, an han kuai zang thal ta chu le. Nunna nei chi zia zang a lo ni tawh lo. A pum chuan thing bul khap chen zeta sei hi a lo bawh reng chu niin a dul te chu a thler hne hnu mai a. Han puak mai chi nia a lan tak lovah chuan Roliana chuan pawm nawlhin thlam hmun lam chu an pan ve nghal a. Chutiang te an nih takah chuan Valupa Rothanga chuan tlangval te pawh an rawn thleng tep tawhin ka ring a. Chumi hma chuan a theih ang angin kan lo inzawn haw phawt mai ang chu a tih chuan Renga chuan Rolian, nang tharum nga berah Thangi hi pual a, Tawta nen pi chhungi ruang hi puan tawlaiin kan rawn zawn ve ang e. Valupa, nangin kan ip leh hmanrua te hi kengin hma han hruai teh. A tih chuan inhnialna hun a awm lo bawk nen an kal zui nghal a. Khua thim tan tih chuan lo fing thum vel zet an kal hman tawh a. Ral khatah chuan tlangval eng emaw zat an rawn lang a. Hmanhmawh takin an rawn tlan zung zung hlawm a. An meichher rawn ken te chu han chhikai zung zung hlawmin pasal tha leh val upa te chuan a tul thut takin tiin hlang tur mau pum eng emaw zat chu tlangval te an rawn ken tir a. Chu chuan hlang han siam zung zungin an peih fel chuan an nufa chuan hlang hran ve ve ah dahin khaw lam an pan pui zui ta thuai a. An pasal tha leh val upa ten mau rawn ken tir nachang an hria chuan an hna a ti sawt hle reng a. Lo lamah zawng hlang han siam maina tur thing leh mau a vang tawh thin em a, chu chu an tangkai pui hle a ni. Hmanhmawh takin khaw lam chu an pan dawr dawr a. Lenglen hun velah khaw chhung lutin an zual ko tir ten chin an lo thlen tawh bawk a. Pu Hnuna in kawtah chuan mei lo chhep eng hluahin khaw mipuiin an lo nghak thup tawh a. Inchhunga an zawn luh hnu chuan Thangi zawk chu khumpui lamah luhpuiin rang takin bawlpu chuan a bawisawm nghal zung zung a. Pi chhungi erawh a thihna a rei deuh tawh avang chuan a taksa te chu a vawt khawng vek tawh a. A huh rei tawh bawk nen a taksa te chu a dang var deuh vek tawh a ni. Chu in chu ṭahna inah chang zo ta. Pu Hnuna tak chu a pachang viau va, a fate panga lai mai, a te zual te phei chu tual chai rual chauh an la ni ve bawk si nen, an va lainat awm teh lul em. A fate zinga a pang ber, hmeichhe naupang kum 11 mi lek ṭah hla chham chuan inchhunga awmte chu a vel vek mai ni hian a lang. Mittui tla lo a ram an awm lo ve. Ka nu, lo tho leh rawh, maw? Lo tho leh rawh. A nih loh chuan tlaiah pawh ka nu, ka nu lo haw thuai thuai. Tlangah ruahpui a sur e sakhi lam peng rawn zawh la, lo haw thuai thuai ang che tih tur pawh ka nei tawh dawn lo va sin. Tlaiah pawh ka lo hmuak thei tawh dawn lo che asin, maw? Ka nu, lo tho leh rawh. Chutah pi chhungi ruang kil a thu ve reng Lalpa chu han enin, Ka pu, ka nu hi kai tho leh rawh. Ka nu chuan maw? Lal chuan engkim a ti thei a, Lal thu chu awi ngei ngei tur. Kan khuaah chuan a thu ber a ti thin. I thu chu awi ang, kai tho leh rawh. A han ti leh zet zawng, Lalpa ber pawh a mittui tlak loh nan a mit chu a khap sek sek a. Kun deuh ranin a hmui a pet fan fan mai. A nutei chuan rawn kuah vatin, Chemte, i nu hi a thi reng reng lo. Tunah chuan Pialralah hlim takin a awm tawh lawm. Pialral atang chuan a lo thlir reng tawng che. Tap tawh miah suh aw. I nu chuan tap lo turin a hrilh thin che kha. Nakinah i nu bulah chuan keini pawh kan la kal ve daih dawn nia. Tiin ṭah insum tak chuan a lo thlem mawlh mawlh a. Tlangval ram lama liam te pawh zanriah ei turin an haw ta rih hlawm a. Inphumna hun a awm tawh miau lo avang chuan tlaivar pui a ngai si a. Roliana te ho pawh zanriah bar kham chuan mitthi in lamah chuan an kal leh nghal hlawm a. Parmawi nen chuan thu dunin an tlaivar ve thak a. Zingkarah chuan tlangval ten thlan laiin an laih zawh chuan muangchang tawh lovin an vui liam zui a. An vuinaah pawh chuan an fanu te bawk chuan, Ka nu, i awmna pial ralah khan ka pa leh ka u te nen kan rawn kal ve hunah min lo hmuak rawh aw, tiin a nu thlanah chuan lungte pakhat hi a vawm lut zauh a. Tlangval ho chuan thlan chu vur zuiin pi chhungi chu an thlah liam ta. Pu Hnuna in lamah chuan a nu ruang an thlah liam fel chiah tih chuan Thangi mu zawi reng mai chu a rawn thu chhuak hlawl mai a. Khawnge ka nu kha? tih chu a thu rawn sawi hmasak ber a ni. A nu vuina lama an kal hlan ber kher a lo ni bawk nen. A thiante tlem azawngin an lo awmpui a. Chung mite chuan lo chelh vatin thil awmzia hrilh chu an chak lo tlang hle a ni. Chutia a hawi ruai ruai lai chuan a nu vuina lama kal a pa leh a naute chu an rawn inzui lut thliai thliai a. Thilawm dan a pa in a han sawi zet chuan Thangi chu a tliak hnawk mai. Ka nu, min ngaidam rawh aw. Ka veng him thei lo che a, min ngaidam rawh aw. A ti mawlh mawlh mai a ni. Hriangtlang tlangval te chuan val upa te kaihhruaina in Pu Hnuna te thlam chu a hma zawng aia lian leh rinawm zawkin an sak sak leh thlap a. He thil thleng hian pasal tha leh tlangval te a bik takin Roliana te thian ho chu a ti zakin a than har tir chiang hle a. Khawchhunga thawk maw zawk te leh in leh lo tla bal thawm that kawngah harh tharna changin hemi kum atang hi chuan an kum tin danin hmeithai leh pamal deuh te, kum upa lam deuh te chauh awmna ang chi te chu an ngaihven leh zualin thlam sak sak ngai an awm em tih te, furpui tuar tlak tawh lo in a awm em tih te ngaihvenin khawchhung in tin mai chu a khat tawk hian an fang kual fo thin a. Lal leh khawnbawl te pawn a ruk tak chuan an chhuang viau thin a ni. Ni a liam a, lo thlawh a lo hun tak tak takah chuan Roliana te unau leh an thian te chu lo lamah an riak ta tlauh tlauh a. Khawchhungah chuan an awm khat ta pharh mai. Faisa lah an chhungte langa kal ten an rawn ken sak mai zel bawk a, lo thlawh ringawt ni lo. Vau lama thangkam leh sapel te, khawchhiat zualni leh zan lamah te chuan thlam bul velah nunchan an zir reng bawk a. Roliana ber hian zir tawp tih a awm thei lo tiin tawrhchhel ringawt mai te, eitur nei lova ram hnuaia tam tal hun pawh a awm thei tiin nileng leng maia chaw leh tui tel miah lova an han awm nileng thin te chu A tirah chuan hrehawm an tiin at thlak lamah pawh a ngaih theih lek lek awm e. Mahse chu chuan engkim hmachhawn leh tuar ngam tur khawpin a cher hriam thung si. Tun dinhmunah ngat hi chuan anmahni ho chu sawi loh. An naute pa zawna te thian ho ngawt pawh hi pasal tha intina zawng tan chuan zuam sual awl tak tur an ni tawh a. Lal fapa Rengliana pawh a thiante khawchhungah tumah awm hek lo. A changin a rawn riak ve a, a changin a langin a rawn kal ve leh lawp lawp thin bawk. Lalpa ber pawh chuan heti hrim hrim chuan lo neih nen danglamna a awm lo. Nakum lam chu in unau za hian lo in nei ve tawh ang. In inzir ve nan pawh a tha hrim hrim e, a ti ta thlawt a. A fate, Renga nau nula pahnihte lah chu an la phur em em zui. Ni e, nula leh tlangval an thiante zawng zawng lo lama an liam zawh vek laia in lam a lo tawm sen lul reng mai hi an kham zo zai ve bawk em a tin ni. Furpui tak tak a rawn thleng chho tan a, upa ten thla zing an tih hun pawh a lo her chhuak leh ta. Han hawi vel ila chhum a zing phui deuh mup reng mai a. Hetih hun lai hi ram hla mai ni lo. Daihnaiah pawh sapui te an rawn tlat thin hun a nih avangin mitin te tan fimkhur a tul hun lai tak a ni a. Chu mai ni lovin thingkung te a ram em em a, thing awn deuh hnuaiah te phei chuan an kal tha ngam meuh thin lo. Zan khat chu hlo thlawh an zawin lo lamah an tal rei ta bawk nen, intiam rualin an inzui haw ta thluai thluai a. Chutia an inzui haw, kawt chhuah an thlen hma deuh chuan ral khata se awn rawng rawng thawm an hre ta thut a. Han in en he haw in an zinga upa ber nupui nei awm chhun ni bawk an val upa Rothanga chuan chu se awn thawm a ni tlat mai ka ti. Va fia chin a va tha ve mawle. A tih chuan Roliana chuan lo chhang vatin Nia, se awn thawm ngei a ni. Khual a tlai lo bawk a, U Rothang, nangin nunaute hi lo va haw pui la, keinin kan va ngaihven chhin ange. A tih chuan Rothanga pawn a hnial lem lo. An thian ho leh pa zawna Tawta naute tlangval pathum ngawt nen chuan Seawn thawm lo chhuahna lam mual chu an pan nghal a, hemi ni tak hian Lal fapa hi a fe ve lo va ni. Roliana leh Tawta bakah pa zawna pawn a pa silai a rochun kha a hawl chhuak ve bawk a. Thawm lo chhuahna mual an thlen chuan Setuai ruang A thenkhat lai lo hek tawh hi an hmu mai reng a. A lo ei then hman tawh vang chuan tu sial nge tih erawh an hre mai thei lo. An han bel chiang that that a, a sehtu hian an thawm hriain a inthiar fihlim san niin a lang. Engtin nge niang tih an sawi ho hnu chuan Roliana chuan a sase ei tur hian a la rawn kal leh ngei chuan ka ring a. Lo ei then tawh mahse tam a la ei lo va. A pil hlen lo tawp ang. Chuvangin kar kam mai ila a that ka ring e. Tunah han chhui zui ngawt dawn ila, khua in thim lam a pan tawh si a. Zan inah a puak ta lo a nih leh a sa ei bang hi chu a rim chhe hman chuangin ka ring lo va. Zing lamah kan la mai dawn nia. Ka silai hi kan hmang mai dawn nia. A tih chuan pa Zawna chuan ka silai zawk hi hmang rawh u. Kei aiin in hmang tangkai zawk. A tih chuan a nau ta a ni bawk a, Roliana pawh chuan i he lovin a ban nghal a. Uluk taka kar an kam hnu chuan an haw ta phawt a. Zan lamah chuan tlangval te chu kar an kam tih hretu vek an ni bawk a, an muhil hlei thei meuh lo. A muhil te pawh chu thinthiin an mu lo. An nghar mut a ni deuh ber ang chu. An beisei ruk ang nge chuan zanlai ar a khuang tep tih chuan silai puak dur ri chu an hre ta mai reng a. Tlangval mual veng lam zawlbuk riak te chu an tho suau a, chhim veng lam erawhin silai ri chu an hre phak lo niin a lang. Tlangval te tlan ngawt mai tum chu Val upa Phira chuan lo dang thuaiin fimkhur taka chet a ngaihthu te Sapui chu a kap fuh ngei em tih hriat a nih loh avang chuan pawng basa ngam chi a nih loh thu te sawi hnu chuan Roliana leh Tawta hmahruaina hnuaiah kar kamna lam chu an pan ta mup mup a. A hmun an va thlen chuan sapui chu hmuh tur a awm mai loh avangin an han hawi kual deuh a. An karkam chuan kah zawng a kap fuh ngei a, thisen bua a tam danah a na thawkhat ang tih pawh a hriat. Fimkhur takin meichher eng hnuaiah chuan a hnu chu an chhui zar zar a, a thisen far a tam avang khan chhui pawh har lo. Nakin deuhah chuan kawrte a kanna lai an thleng a, chu kawrte piahah chuan hrang hmun pik ang reng tak hi a awm a. Chu hrang bukah chuan a lut tih chiang takin a hnupe hen hun atang chuan a hriat theih a. An han kal hual chhin a, a hnu chhuak lam a awm lo avang chuan chutah chuan a tawm ngei a ni. Roliana leh Tawta chuan an hnaih hriau hriau a. Chuti lai tak chuan Zawlbuk pakhat zawk a riak tlangval te chu thawm dim baksak lo hian an rawn ri ta lung lung mai. Chung thawm chu sapui hliam tuar chuan a lo ngaithei aw zawng lo chu niin a bawhna hmunah chuan rawn ding chhuakin a ang sen huam mai a, a ha hum dum dum mai chu tlangval ho chu an reh duk a, an tawlh hla dual mai. Roliana chuan a bula mi meichher chu lak sakin, Lawmpa, ti rawh le. Tiin a hnaih zual sava. Tawta chuan meichher nen a thlawp zui zat bawk. Mau tluk khat vel chiahin an hlat tih chuan an chhak lama tlangval zing atang chuan silai a rawn puak dur a. Sapui pawh chu a zuang zawk a. Rang lutukin Roliana te lamah chuan a dawk zawk mai. Rang lutuk hian Roliana leh Tawta chu an inthen phawk a, an inkarah chuan sapui chu a tla thum trawk a. Chutah a rawn ding chhuak leh tur chiah chu Roliana silai chu a puak thuai a, sapui pawh chu a awp rawp a, a tho mai thei tawh lo. A hnuk erawh la thlah lo. Tawta chu rang taka rawn ding chhuak zawkin sapui lam pawh a ngaihsak tawh lo. Tunge silai rawn hmet puaktu kha? tiin a ding khaw teu mai a, a lawm vak lo va ni. Tlema tlema an thi lo chauh a ni a, lawm vakna chi chu a ni lo ve bawk a ni. Sapui kha hliampui tuar sang ang a ni a, a che rang thei lo mah mah zawk a, chuti ni lo phei sela chuan an nasa lo viau mai thei a ni. Tuman an chhan tak lovah chuan, Heu, kha silai khan hmet tu a nei lo a ni maw? Ngawi tak rawh u, ka la hre chhuak khawp ang. Tia a melh kual den den mai zawng. Tlangval te chuan ṭik pawh an ti ngam lo hrim hrim. Chutah Lal fapa Renga chuan, He ṭhiana, inthlah dul rih la, eng em in ti lo va, lawmawm ah ngai phawt ang. A rawn ti takah chuan a inthlah dul thei hram a ni. Sapui hnuk la thlah chiah lo, tho thei tawh bawk si lo chu Tlangval te chuan an rawn hnaih sup sup a, a mei te chu an rawn indeh siak hlawm a. Chutah val upa Phira chu rawn kal hnaiin, E, tlangval te u, duh tawk ula, pasal tha na tuarin an awm tir reng ngai lo ve. A hnuk han chat thuai rawh u khai. A rawn tih chuan Roliana chuan, E, ka pa Phir, nangin a hnuk han chat rawh khai. A lo tih chuan val upa Phira chuan, Ni lo ve, In thawrimna phena par lo chhuan bik zawng ka duh hauh lo mai. Lo ti ve bawk mahse an nawr luih tak tlat si ah chuan lawm takin a nih leh aw tiin sapui chaldar ah chuan a thluak pawh hawk khawpin a han kap siah mai a. Sapui pawh chu thi chiang tak a ni. Tlangval ten hlang siam zung zungin an zawn haw mup mup a, a thenin saruang an zawn bawk. An ri helh helh mai. Pasal tha leh val upa te chuan hnung dawlin tlangval te zingah khan tunge silai rawn hmet puaktu kha tunge ni ang tih chu an han inzawt hlawm a, tuman an hre lo. Rinhlel erawh an nei. Zawnchhuah zil ngei chu an tum a ni. Chutia midangte aia hnufual deuha an kal lai chuan an hma lawkah chuan tlangval pakhat hi a lo tawi khawmuang hrut hrut a. Rothanga chuan, Suaka, ngatinge midang rual ai kal ve loh? A tih chuan Suaka chuan inthlahrung tak chung hian, Pasal tha teh u, min ngaidam teh u. Silai rawn hmet puaktu kha keimah ka ni. Ka tum reng vang pawh ni em em lo. Ka dinna lai kha a rem lo lutuk ka insiam rem e ka tihna lamah a lo nal kher kher bawk nen. Ka tawlh thlu zauh a, chumi ka tluk pah chuan tum loh deuhin ka hmet puak palh hlauh a ni. Ka awmna lai kha a thim chin deuh a nih avangin min hmu thei lo mai pawh a. Silai mulah kha sakei lamah kher kher khan a lo kal bawk si a. A ti hnuai ruih mai a. Chutah Valupa Phira chuan, A ni tak maw a suak a? I tum reng vang a nih loh leh i thil tih zep lova i inpuan avang chauhin kan ngaidam ang che. Midang bulah pawh kan sawi lovang. Fimkhur nan i hmang tawh dawn nia. A tih chuan Suaka pawh a lawm kher mai. Tawta pawh chuan tawngkam tha takin a be zui ve thei mai bawk a. Khawchhung an thlen hma deuh chuan tlangval te chu an lo ding khawm thup a. Pasal tha te an rawn thlen chuan eng khaw sawi set set lovin val upa Phira chu an man thut a. Hlang chungah chuan an theh kai ta lawp mai. Han hnialna hun reng reng a awm lo. A naute thil tih dan chu a lawm viau rualin zahthlak a ti hle bawk si. Min chhuk tir teh u a tih lah chuan tuman an ngaihsak tawh lo. An bengngawng kal hmiah hmiah mai. Fete chuan a hnuai lam atang chuan Ngawi mai mai rawh, ka zawn pei mah che hi lawm hle rawh a lo ti zek a. Valupa pawh a kut chi lo hawi ta vual vual mai. Lalmual an thlen chuan Lalpa chuan chin engkim a lo zawt a. Valupa Rothanga chu leika ah chuan kai tharin a tlangpui a han sawi a. A thiante pahnih hming chu a lam tam lutuk lo. Valupa chu a val upa pui mah ni se, a zah thiamin a dah langsar thiam ngang mai a. Valupa phira ber pawhin, A, a, tih bak sawi tur dang a hre meuh lo. Lalpa chuan Valupa leh Roliana te thian dun chu nopui te a hlan hnu chuan zan a rei ta bawk nen. Sapui ruang chu Lal Leikapuiah chuan dahin Seruang chu a neitute in an thlen leh hnu chuan mu turin Zawlbuk lam an pan zui nghal a. A tukah chuan Lalpa chuan Sapui lu chu a sepa tuai ki kheh tan tawh hmang chuan a ai a. Salu lam leh ramsa an ai dan vel hi chu thawnthu dangah kan hre fur tawhin ka ring a, sawi zau lo mai ila. A tul tak leh a hranpa liau liauin kan la sawi fiah turah ngai ila a tha awm e. Furpuia liama pawhchhiat an zo ta bawk nen. Lal fapa Rengliana palai te pawn a hun leh ni an bithliah fel ta thlap e. Favang awl len lai thladet atanga an i ngahnaah mo hruai leh man hlan a ni anga an i riannaah inneih ni chu an buatsaih dawn a ni. Rengliana pawh a phur tur tur tawhin a khawlai leng te hi patling ta riau te hian a inhria ni maw? A lo zai leh rut rut thin. Roliana te thian ho pawh mo hruai tur zingah chuan lalin a ruat ve miau avang chuan bung hmun lam chu an pan ve leh ngei dawn e. Heti lai hian bung hmun lamah pawh Lalfanu Sangzuali leh Tleipuii chuan Lalfanu chhawm tur puan leh Pawnpui puahin Lal Zaudoah chuan nileng thak thakin hun an hmang tawh a, an thian dangte pawn an rawn pui leh lawp lawp thin bawk. An hlimin an nui leh dar dar thin a. Nikhat chu an thian dun chauha an awm lai chuan Tleipuii chuan, Thiannu, nang chu i van nei bik e. Dik taka sawi chuan ka thik deuh che in ka hria. A tih chuan Sangi chuan hriatthiam loh hmel zet hian a lo en ha a. Chutah Tleipuii chuan, Nang chu i hmangaih leh duh tak. Nangmah hmangaihtu ni bawk kiangah i dam chhung hun i hmang tawh bik dawn a nia. I awhawm em a ni. Kei ve chu, tiin a sawi zawm thei mai lo. A tum vang reng ni lovin a mittui chu a lo luang a. Han hruk zeuh pah hian, Ka mi hmangaih leh duh ber chu ka chang ve thei dawn si lo. Ka hrehawmna ata min hruai chhuakin nun thar min pe a, mahse amah vang bawkin ka na leh si. Ka tana khua ruat a ni lo tih hre reng chungin ka thinlung ata ka paih bo thei chuang si lo. A chang chuan van duai bik riau va inhriatna te neiin ka hun liam tawhah na taka hliam ka lo nih tawhna khan min vitna ngut ngut a. Ka hmangaih berin hmangaih dang a nei tawh thu ka hre leh zel bawk nen. Damthlak hlelhna neih loh chang hi ka nei fo thin asin. Mahse, kan intawn hma a hmangaih a lo neih tawh chu ka tan thik phak a ni lova, chu buai lah ka tum hek lo, i e. Dik taka sawi chuan maw? Kei chu hetia mahni maia dam chhung ni chhiar liam hi ka chan tawk tura khuanu ruat a ni. Nula hnah khat mahni ila Tih luihna hmanga ka thianghlimna laksakin ka awm a, vawi khat mai a ni lo leh nghal. Tu tan mah hian ka tling tawk tawh lo va ni. Tunah ka hlimna awm chhun chu maw? Ka hmangaih berin a farnu ang chiah min enin ka mamawh hun apianga ka tana awm tur thu min tiam leh a dawhkilh ama kut chhuak ngei min kawltir chauh hi a ni tawh. A bak chu beisei leh chuan tur engmah ka nei lo. Nang i awm loh hunah phei chuan ka mal hle tawh dawn si a, tia a rilru zawng zawng a thiannu bula a phawrh vek takah chuan Lalfanu chuan a kuah thlawp a, eng dang an ngaihtuah thei lo. Inkuah chungin ṭahna hun an hmang dun a ni hawt e. Lalfanu chuan, Ni lo ve thiani, i tan mi ṭha tak zawng an la rawn lang ngei ngei ang. Beidawng mai lo la, van duai reng tur chuan siamtu hian a phal bik chein ka ring lo. I van neih ni a lo thleng ṭep tawhin ka ring a ni. A tih charh charh lai chuan an ṭhian dangte thawm ri ṭak ṭak avang chuan inhru hul sawk sawkin an hna chu an khawih zawm mawlh mawlh a. Tunah chuan khuangchawi thlafang pawh a rawn de seki van tawh a. Hriangtlang tlangval eng emaw zat chu khawnbawl te nen bung hmun lam an pan mup mup a. Lalfanu man tur sial pawh sawm lai mai an kai chhuak a. Chungte nen chuan ri chel chulin ram pilril lam an pan zel a. Kara buaina em em tawng lovin bung hmun chu an inpal thleng a. Bung hmun mipuite pawn kawt chhuah lo hmuakin an inlawm thawm pawh a tha rem rem khawp mai. Tleipui pawhin Roliana te hmel a hmuh meuh chuan a khawhar rukna te chu bo zovin a hlim ve tak zet tih a hmelah pawh a lang chhuak thei hial a ni. An inlawm zualpui te a reh hnu chuan khawchhung lam an pan a, Lal leh khawnbawl ten Lalmualah lo nghakin an ri mup mup a. Zan lama zawlbuk boruak tur pawh a mitthla theih mai awm e. Thlen in tur te an siam fel hnu chuan tun tum zawng kan inah le tiin Roliana chu Tleipui chuan hmun danga thlen a phal tak tlat lovah chuan hlim takin an inzui hawng ta nge nge a. Zanriah eikhamah chuan palai te chu lal inah an kai a, man leh mual te an inhlan fel thlap a. Zawlbuk lamah pawh tlangval te thawm chu tha laih laih tak a ni. Roliana te thian dun chu an buan ngam loh sa an ni a. Tlangval dang te nen chuan an inbuan luih luih mai a. Lo invawrh nawlh nawlh tawk lah bo lo. A rik hian an ri helh helh mai a ni. Lenglen ar a rawn khuan tak al al ah chuan khualval te chu nang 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 tiin nula rimpuiah an sawm a. Tumah zawlbuk nghak pawh awm lovin khualval te chu an chhuahpui ta vek a. Roliana erawh len chhuah pawh a tum lem lo. Tleipui leh a nu leh pa te nen chuan inkawmin an hlimna tawk zawng an hmu ve viau mai. A tuk tuk thuan ei kham chuan Lalfanu thlahna ruaipui kil turin sial pahnih leh vawk an keuh ruah mai a. Tawta chuan a ze ngai bawk chhuah leh tawhin sephing leh vawk phing chu a pathumin a la lawk a. Mipa naupang zawng zawng chuan an zui vek emaw tih mai tur hian an hual tuau tuau a. Mual sir deuhah chuan thut bial tir vekin A laiah tak amah chu a ding lawr zuah a. Mau kut zungte tiat vel, khap khat vel a sei hmang chuan a sa phing ken chu a ham puar luah mai a. A hmawrah suih bawkin a pathum chuan mau hlam khat vel a seiah hian a tawn bawr luah a. A koki ah chhuangin a pu vuah mai a. Khawlaia fanpui ta lawm. Mipa naupang mai ni lo. Hmeichhe naupang zawng zawng nen chuan an zui hul hul a. Khaw mipui a hmuh apiang te lah chuan an lo au hluah hluah zel bawk a. Lalmual an rawn let leh hnu chuan a se phing ṭawn khawm chu phelhin naupang ho chung zawnah chuan a mal te te in a vawr a, an inchuh luih luih hlawm a. Bunghmun Lalpa ber pawh chuan Kan pasal ṭha zet hi chu aw, mi mak tak zawng a ni, a ti ve hial a. Tlai lamah Lal fanu thlahna ruai an han kil zet zawng. An va tlaiin an va puar si em? Tleipui leh a thiante chu Roliana te thian dun leh Fehtea nen chuan hlui khatah an kil tlang hlawm a. Fatu ho chuan an vil hneh rem rem bawk a. Chaw leh sa lah ni se a tam bawk a, an ren lo khawp mai. Hemi ni zet hi zawng. Bunghmun khuain ruaipui an kil a an hlim ber tum leh ruai ṭheh an tam ber tum a ni hial a. Chu zawng, Lal chhungkaw tan pawh thil lawmawm leh chhinchhiah tlak tak a ni. Ruai te an kil zawh chuan Roliana te ho chu Lal fanu te ṭhian ho nen an khawchhak lam phul hmunah chuan an leng a. A bik takin Lal fanu tan chuan a hun hnuhnung a nih tawh miau avang chuan engkim mai chu a hma zawng aiin a mawiin thlir nin awm lo leh kalsan harsa khawpa zun nei an ni vek mai hian a hria. A hmangaih tak bula awm tawh tur mah ni se, a naupan lai atanga tun thlenga a khawsakna nuam ti taka lo lenna thin. A thiante leh a chhungte zawng zawng a kalsan tur chu harsa a ti ve lo thei lo. Mahse, siamtu siam danah hetiang hun hi chu lo thleng tur reng a duan a ni miau mai a, pumpelh thei a ni bik si lo. Chutia hlim taka hun an hman lai chuan Fehte ber chuan, Nangni ho hi kan khaw lamah in rawn kal vek thei dawn em? A rawn ti takah chuan an han sawi ho nak nak a. Tleipui chu Lal fanu chuan kal ngei ngei tura a hma atanga a sawm ngawrh em avangin kal tur chiang sa ah a inngai a. Midang pawh chuan kal thei an lo tum vek avangin Lal fanu pawh a hlim kher mai. Heti mek lai hian Hriangtlang lamah ve thung chuan Lal fapa Rengliana chu amahin a tei ruk ruk a. A tih tur hre lo lutuk chu thirdeng pa pumah te a kai leh ngawt thin. A awmna ngaiah rei a awm thei lo. A chhuak leh a, khawdung te chu fang kualin chhim lam vengah chuan a tei ruk ruk a. A tum vang em em pawh ni lovin Pu Hnuna te inah chuan a va lut ngawt a. Thangi leh a nau a pang ber chiah an lo awm a. Thangi chuan, Lal fapa tehlawl chu i helhawl deuh tawh ni maw? I hmel a lang reng alawm. A lo tih chuan Renga chuan a hmai chu a han tuai puat ringawt a. A, helhawl lam pawh ni lo. Khua hi a reh riau mai a, ka rawn tei satliah mai mai a ni. Tunlai in dam tha maw? A lo ti let ve nghal zat a. Rei pawh awm lovin a chhuak leh nghal a. Haw ta mai lo chuan Thangi te lei ka puiah chuan tlai ni tla tur sen phut mai chu a thlir dauh dauh va. A awmna hmun chu a theihnghilh ta ni maw? Ni pawh chu a van tla har em em ve maw le? Nia, liam vat vat teh. A tih chuan kawngka biang ngheng a lo ding reng Thangi chuan, Eh, zep duh suh. A leng a nih kha. A lo ti zauh a. Renga chuan, A, ka lo la haw lo a ni maw? tiin a nui vur vur a. Chaw ei tui u le tiin an in lama pan ve ta thuai a. Bunghmun lama mo hruai te pawh an lo thleng dawn ta. Lamkal an rawn intirh te an lo thlen takah chuan Lal leh a khawnbawl ho meuhin khaw kawt chhuah chuan an lo nghak thup tawh a. Bunghmun lam mite an lo thlen chuan inchibai sup supin Khawkhat lal ve ve te chu an inhmer chat a, Lalnu pawh chu an lo chibai lawp lawp bawk a. Hriangtlang Lalpa bulah chuan Tawta chu va kal zeuhin eng tak chu va hrilh ni maw a phun su su a. Bunghmun nula ho hmun khata ding tlar ṭham lam chu a kawk zauh a, rang tak hian a inthiar fihlim zauh bawk a. Rengliana ber pawh chuan Sangzuali chu a hnaih hlei thei lo. Midangin an rawn be buai zel bawk si a. Sangzuali te sir lam deuhah chuan thut hmun a rem ta ngawt a. Chutah Hriangtlang Lalpa Rengchhawna ngei mai chu han ding ṭuih ṭuihin mipui an reh deuh duk a. Chutah, Khawi nge? Ka fanu thar tur chu kan lo chibai ange. Tiin amah hnaih bera thu Bunghmun Lal fanu chu kal pel fuahin a pathumna a thu tleipui chu a va chibai ta pek alawm le. Bunghmun ho chu an e dual a, chutah Fetea chuan, Aw le, a monu tur a hai e, a rawn ti ta lauh lauh mai. Lalpa hawi hai lutuk chu an nuih dur dur a, Lalpa chu han inher vutin, Khawnge tawta kha, ka va dawn chiang lutuk, min bum alawm mawle. Tiin a tiang chu a lek uai uai a, an hlim tlang dar dar ngei mai. Lalrengchhawna zet hi zawng, a huna a zahawm thiam ang bawkin a hunah chuan mipui zinga awm a thiamin. A tute mai pawh hian an fiam ngam tlat zel hi a ngainat awmna tak pawh a ni. Hlim takin khawchhung an pan a, innghak lalnu leh mipui nunau leh kum upa lam te pawn nakin lawkah an lalnu la ni mai tur hmel chu hmuh an chakin Lalmualah chuan an lo nghak khawm thup mai hi a lo ni. An inlawm zualpuite a reh hnu chuan tlangau pa chu vir zak zakin Naupang fel deuh tawh te chu a ko khawm a, mikhual te chu an thlen in turah a hruai tir ta zung zung a. Tleipui leh a thiannu Sanghnemi pawh Roliana chuan a hruai haw ve ta ngei a. Tawta leh Fehte a zawng, mi ngainat rawn ti takah zui haw tu pawh an ngah deuh chu a ni. Parmawi pawhin Roliana leh khual nula pahnih inzui haw chu a lo hmu ru reng a, eng phei chu a sawi lem lo. A u Rothanga'n engkim a hrilhfiah sa vek bawk a, thik enah pawh a en lem lo. Rengliana te inneih an hman zawh meuh chuan bung hmun lam mite pawh an tlangnel tawhin an inpawh hlawm tawh em em mai a. Parmawi leh Tleipui pawh chu veng khata awm tih takah an intlawh pawhin an inkawm ngaih phian mai a. Rolian atan tak pawh chuan a lawmawm phian mai. An pahniha an han ding dun zet zawng, tunge hmel tha zawk tih chu mitin te zawhna a ni lo thei lo. Parmawi zawng pumrua ah chuan a uak deuh zawk a, Tleipui erawh a pian a nalhin a dik thlarh thung si. A thlirtu mit atang chauh lo chuan tha zawk thlan thiam a harsa ang. Tlai khat chu a tuk maia bung hmun ho pawh an khaw lama haw leh tawh tur an nih avang chuan Parmawi leh Tleipui chuan an pahnih maiin tualah thing eh sa chu rem felin thingkhawnah an dah a. Chutih pah chuan an hriat tham lek hian phun sep sepin Parmawi chuan, Tleii, Roliana hi i duh a ni tiraw? A ti chhuak ta phawng mai. Tleipui pawh chuan zep tulin a hre lem lo bawk nen. A hmuh tirh phat atanga a tun dinhmun thleng chuan a sawi fai ta leng a. Mahse, chhuhsak che erawh ka tum lo. Ka nu ta anga ka nei thei hi ka lawm tawk em em tawh a ni. I kiangah chuan a hlim ang tih ka ring bawk. Enteh u par, kei chu min ngaihtuah reng reng suh. Khuan u zarah kan dam anga Kan tum tawk zawng an bo bik nang. Tia hlim hmel put luih hram hram a tum te chu Parmawi pawh chuan a lainat ru viau a ni. Duh in ang nei kan ni a, a hmasa zawk ka nihna avangin a van nei zawkah ka tang ta nih hi tiin amah aia nau fe zawk tleipui chu a ngaisangin tluk lo a inti rilru hle a. Hun leh ni te a liam ve zel a, Rengliana te innei atang pawhin kum hial a vei tawh a. Sangzuali pawh a nau hrin a hun hnai tawh tih hriat takin a pum pawh a puar luah tawh a. Roliana rilru ah pawh Parmawi hnenah chuan palai tirh ve tawh mai tur em niang tih te hial a ngaihtuah kai ve tawh a. Ama mimal duh danah tak chuan nupui neih chu hmanhmawhna nei lem lo mah se, a lawmnu ber Parmawi chu amah aia kum thum zeta upa a nih avang leh Farnu nei lo a nihna chuan inchhungah a nu mal lutuk te chu a khawngaih ve tho bawk si. Chutia rilru inkhap deuh renga a awm lai chuan Hriangtlang khua chuan Tiau ral lam pawi sumdawng khual an thleng ve ta tlat mai a. Chuan khual te thu rawn ken chuan tawt a beng a verh ta riau mai a. A hriat ve leh Roliana te inah chuan rang takin a tlan lut thuai a. Chu sumdawng chuan Keini hi Tiau ral Halkha hnam, Lal ropui Cheuling khua leh tui atanga lo kal kan ni a. Kan lal chuan Tiau kan kan dawn tih a hriatin heti hian min chah a. Kan khaw ram chhunga sa danglam tak, sama kan tih mai hi a lu ka lal in thlen theitu apiang hnenah ka hausakna zat ve ka pe ang a. A kaptu in a duh zawk a nih phei chuan ka fanu naupang zawk hlawn pari hi a nei thei ang, a ti mauh mai a. Chu thu chu a ni, Lusei ram inkai dawn chuan an pasal tha te pawh va hrilh ula, a duh apiang tan he sa hi rawn pel thei a ni ang tih thu min chah a ni. Tia an sawi chu Roliana hnenah chuan a han sawi chhawng a. Roliana chuan chiang zawkin a han ngaihtuah a, thil tih chi nia a ngai lem lo. Tin, Parmawiin engtin nge a ngaih ang tih te thleng chuan a ngaihtuah a. Bakah lam hla takah han kalin midangin lo kah khalh emaw, hlawhchhamin emaw kir leh ta se, zahthlak dawn riau hian a hre bawk a, kal lo mai chu tha zawkin a hria. Mahse Tawta chuan kal a chak ngang mai a, Ṭiau ralkaina hun tha a nih bakah a thianpa chu a hlawhchham hi a ring lo tlat mai a, chu chuan kal ngei duhna rilru a pe lian hle bawk. A sawm luih tak tlatah chuan Roliana pawh chuan thiantena chuti taka an chak han hnar ngawt mai chu a hre ve deuh a niang. A nih chutia kal i tih tak tlat si ah chuan kan khual te pawh chu zanin lam chu va len chilh a, thu chiang zawk te pawh hriat hmasak a tul dawn a nih chu. Tia aw a pawh takah chuan Tawta pawh phur takin an in lam a pan thuai a. Zanreh kham chuan Tawta chu a rawn lang leh rang kher mai. Lalmuala khawnbawl in an khualte thlenna lam chu an pan dun chhat chhat a. An va thlen chuan lawi luh te han dil dak dakin nu berin lo chhawn vatin kan pasal tha te lah ni rengin eng duhin nge in rawn kai ve teh mial le? Lo thu rawh u tiin thutna te chu a lo kawh hmuh zung zung a. Pa ber lal inkai tur pawh chuan a mawng te han hung rem leh te te in an rawn kai chhan te lo zawt a. An han sawi takah chuan e han kal mawlh teh u. In van neih hlauh chuan e, nangni mai ni lo. Kan vangkhua hian a hming than phah nasa dawn a nia. Kan lal pawh lawm ngawt ang. Tikhan lo inkawm rawh u. Lalnu tuibur alin min ko tawh tlat mai sia. Tih pah chuan a tho ṭuih ṭuih a. Lal in lam pan chuan a kal ta thuai a. Roliana ten ṭawng an nei hma chuan an khualte zawk chuan aw rawn nei hmasa in an hming ten han inhrilh hmasa te te a. Chutah chipchiar takin an ram chhunga samak an hmuh ṭhin thu te, mita hmuh tak chu kut ṭang thliah tham lek an la nih thu te, sa danglam tak a ni. Vengtu a nei a nia nge an tih hial dan te. An kah dawn apiang hian mak takin thil danglam a thleng thin e an tih thu te. Tin, a chhip laiah tak ki pakhat chauh a nei a. A lianin sai chu a tiat lo deuh ang a, tumpangte ai zawngin lian tak a ni tih te a sawi chuan mak an ti dun viau tawh mai a. Roliana chuan an khual sumdawng pa hnenah chuan Ani leh chu sa chu engtik atangin nge inkhawram chhungah chuan a rawn lan a? Mi engzatin nge pel tawh? A laka thal thlah tawh te an awm em? A han tih chuan thla det tum hnih liam ta vel atang khan a ni tawh a. A pel hi chuan tam viau tawh mai. Sawi fak a har deuh e a. Tuman thal an la thlah khum lo chu a nih hmel. A peltute zingah tak phei chuan a hmu a insawi pawh Mi panga lo liam an ni lovang. A lo tih leh chuan Tawta chuan, A ni leh, thu dang deuhah han pakai ila, in lal chu a hausa viau em ni? Tin, a kaptu chuan rothil aiah a fanu chu thlang ta zawk se, buaina te hi a chhuak mai lovang maw? Tin, a hmeltha hle bawk ang maw? A lo tih khauh chuan sumdawng pahnih chu an han ngawi deuh det a. Chutah upa zawk chuan, Nia, kan lal fanu pang zawk khi chu mi piang danglam bik hi a ni hrim hrim a. Upa zawk te sawi danin han sawi chhawng ta mai ila. A pian dawn atang rengin thil danglam tak a thleng a. Ni lang reng chungin ruah phingphi siau a tla cherh cherh a. Kawr ruam tin maiah hian chhimbal a zam chiai chiai a. Ni pawh khi a eng dul raih a. Diar a khim va e an ti tak asin. Chuta tang ngawt pawh chuan a tha ang tih chu inhriat thiam mai ka ring a. A takah hmuh phawt loh chuan sawifiah thiam chi pawh a ni lo zawk e a. A tawi zawngin sawi ta ila. Amah avanga kan khua rawn kai hi an tam viau tawh a. Chung mite sawi zui dan chuan ka mi hmuh tawhah a la hmel tha ber tih hi an sawi zui zel dan a ni. A pa tawngkam samak lu nena thlengpui hial a phal ta mai erawh ka hrethiam chiah lo va. Tawngkam erawh chu a nei ngei chu a nia. Kha lam kha chu ka chhang thei lo ni mai teh se a. A hausakna thu hla ah erawh chuan khualah ka lo kai ve fo tawh thin a. Kan Lalpa hausakna zat ve nei pha hi khawi khawlal mah ka la hmu lo chu nih rih hi maw? Tin kan Lalpa khi padam thluam mai niin khaw mipuite pawh hian kan zah tluk zet hian kan ngaina ti ilang kan sawi sual kher awm lo ve. Engtin nge a fanu leh salu a tehkhin theih tih pawh hi kan zawhna neih lian tak a ni. A han tih dap dap chuan Roliana leh Tawta te pawhin an duhkhawp an hre ta bawk a, Zawlbuk lam an pan ve ta thuai a. A tuk lamah chuan an chhungte bulah an han sawi chuan an ngaihtuah viau rualin pasal tha ngang an ni bawk a, khap erawn tum lem lo. Fimkhur taka che tur leh hlawhtling ngei turin duhsakna an hlan zawk a ni. Chumi ni nileng chuan zen den leh hmanraw tuai hnum thar nan hun an hmang a, a tuk maia chet chhuah an tum tawh vang chuan an inbuatsaih ngawrh viau mai. Lalfapa Rengliana leh Valupa Rothanga kal ve chak lutuk, chhuak thei ni tawh bawk si lo chu hmuh an hrehawm lek lek zawk. A bik takin Rengliana ngat phei chu a nupui nau hrin hnai tawh tak mai chu enin a hui leh pup thin. Chumi zan chuan Roliana pawh a lungdi par mawi runah chuan a kai ta zan a. Fimkhur tur leh hlawhtling taka lo kir leh ngei tur chuan an inchah uluk khawp mai. Par mawi chuan vaihlo fun lian tawk tak a pai ve zan bawk e. A tuk zing kawl en rual vel chuan kawtchhuah ding vang tawhin khawchhung lam chu an han thlir vang vang a. Roliana chu ama hriat tham lek hian phun sapin an inher liam zui ta. Tluang taka kal zelin an chhuah atanga an i thumna nauril ṭam velah chuan ṭiau lui pawh an hmu pha ta. Chawhnu thlang her hretah chuan ṭiau lui chu dai kaiin vaibel te an pak khu talh talh a. Lusei ram valh chin an pel tawh miau avang chuan hnung lama mit nei ang rana awm a ṭul tawh tih pawh an chiang khawp mai. Chhunzawm leh.